Cái video tóm tắt là tụi nó summer break rồi đón to với hi June ni som thum ania June ni kata na với hi June som thum ania chuan thakha chung tutorial ka siam ni chuan ni kata pakhat zel angin chuan ni kata pakhat zel kan en chuan thakata ni kata video pakhat kan en chuan thakata kan en zo thei don tina ni chu chuan thakha chungin asi programming ni kata kan thil zir te kan thachiang vek ani chuanin atlang pui chu kan thedon ni chu si programming beginner tan ania chuan voina kan zir tu file handling in C omje chu file handling in C kan mon san chu entirnan program kan zia ka output kha chin chia kan do sia chumi chin chia nan chuanin file a kan da lu don ani programming mang bokin file kan share manga file a kan da lu tanga chu nakina kan man le du hona ko program manga lak lu le dan program te amo program manga ri chu dan te kan mo kan zir doni hetiam kan ma mon chan chu internan kan program kha hetiam kan ti lo chuan kan close ve le khan kan record lo chuan kan output kha kan close ve le khan output jong kha bo ve ka bo mal ve ka file kan da lo chuan chuan file da chan dan kan zir don ni program zia hal mo mela chuan ein dot in kan soi fia chok na amasa kan zia tu chu creating files and adding code COND record yanga sabel chuan file ti kan zia nga chuan star hi pointer tu na file pointer tu pointer hemi amin hi chu kan du pon zia ya in min te point zia ya du zia ni se tu na chuan f lo zia tai la chuan data f equal to hemi pointer kha f equal to f open kan tianga bracket tang close anga chuan ta hian achunga hianin kan file computer a siam to sa kan nei chuanin khami a pohanin ada lu theya chu tiam siam sa lo pon chuan ta hian en file name po zekla to mi file name ang chu ron siam chop me don ni antinan test.txt lo di tai la txt file text file aron siam chopanga tiang text file hi directory a mulo chuan text file hi aron siam chopanga chuan file pan hi siam thaya text file le bin bin siam thaya bin hi binary tina nia binary a chuan 0 and 1 kan da lu te kha install do a chu awesome te in extract thei lawa umje chu awesome te in a share thiam thei lawa 0 le 1 vekin install wan kan thil dar kha chuan tuna chuan text pangai ti dan kan zia nga comma kan ti ha ta hian operation kan siam to kan write donem kan write down nge kan read down file atangin file a thil kan da lu don chuan kan write tina ni a file a mi thil kan share don chuan kan read tina ni chu kan khanga tuna chuan kan write ang write na chu w ni a read na chu r tuna chuan w kan chuan am to ta chuan ti hian kan siam fel ta a f print f kan tianga chuan adota f hemi f hi hetami pointer li pointer kan siam kha
na poi me zo ni chuan tian double quotation mark zinga a chunga kan thin ji a je hi number mo horot nge uata mo kan je hi kan file a hana lu don tin ani chu an tiam nan ka hril video dot na bear cái nào gì tại là cái file là anh diệt lưu don này chuan chúng mình rồi chuan ông diệt cho 20 chuan file print f chuan cần đã giống giống 20 cần đã giống giống thì file là lưu vector này cái anh record don thì nào chứ chuan chúng mình đó chuan file thì cần close là f cần file open thì cần close là f close chuan pointer kha f tan kan jek lenga chuan chan chu ti khan kan zawa kan file kan siam chinang output a chuan engma kan mo lawng ma se file la khan eng kiam don he output a engma kan mo lo ma se file la khan a lut vek don ni file kan chekang hemi in kami file in siam na chu c free a chuan in eta hian document sign lu tanga ai c free oma c free tangin tempa ai test la oma test c eta kan file name pe khania test.txt file extension po text document ai text document kan pe ang chi chi khania chung mi kan en chinang chung mi chu tutorial video tot na ber heta mi khan je che fa han khak chinira hi nge ni don anh khak về đấy em summer nói tay là file kan en leng file kan en lea summer om zia chu tatranga kan observe thei chu hemi chung kan zia reng hi aron chuak zel ani ti khania om zia chu hemi chung kan thil zia to phok chu file a in ta lu zel ti ania entian pahnih mun te lo siam don tai la I can declare nga pahnih mun I is equal to 1 I is less than or equal to 10 I plus plus okay ha so comma I plus 2 into I nya tahian 2 into percentage d irony into equal to percentage d slash n hian hei hianin pahnih mun aron pin don ni wan tahian wan pin lu tanga ta hi emi ta to hin kan run jawa program chuan nei pahnih mun aron pin ti khan record thil engemaw record tu tam deuh kha kan program tang khan lo ziak chok tai ra chumi record nan chuan file handling file a siam da thati atang kaya program han run to kan nakina en le theilo program close to nuwa bo mai ai ka chuan tin file a hin da that thei ni chuan en tin nge mi file chung mi program a kan lak luang kan ti chuan khol dang kan ziak leng khami kan program si output file mi
kan ting e program a thang kan ri thiam ff tivet to thongo ff equal to kan file ri du min kha tan kan siama tesania .txt nia chuan ta hian kan ri don chuanin kan write kha chuan file thil kan da lu chuan w kan ziaka tuna chuan kan la chhok dona kan ri dona ta r kan ziak thong chuan scan f ania file ami f hit te rangai chan chu file tina chuan ta hian ff pointer ang tel rangaya chuan ta hian percentage s command chan chu hi string ang ania string ang chuan string ang kan ri don ani s comma readd tinga chuan hei string read na tur siam hangai boka readd join che kan thil lak chuaka heta tanga kan lak chuaka heta hin kan da lu ta chuan heta mi kan da lu kha kan print chuaka print f percentage s nya slash n kada read chuan kan close len f while close ff transfer adik tura ngai la file kan rita f scan f kan tia chuan ta kan pina tu na hi chuan align ma sabek chawan pina align ma sabek chaw hi align ma sabek chaw hi ran pina 2 into 1 equal to 2 ti chaw hi ran pina adang hi print le tu chuan adang kan print le tir du chuan ei kan zia belanga chuan chu ati dei theidan kong om chun ni mai ei kan zia belanga voice on chuan hei voice on kan zia bal bonga chuan a hming san thewin kan zia belanga chuan chuti chuanin kan print thei don ani chuan antenna lai mi hi lo modify taila 1 2 3 4 5 lo di taila lo save taila 5 chuan mi save taila chuan tu na chuan engani to integer nia kan read veleng d kan thangai chu thangai lawa mai d nia kan thak lenga achung mi kan read chinang 1 2 3 4 5 chung mi kha 1 2 3 4 5 ani tikhan integer file chunga mi integer return le file chunga mi string return kan zira chuan antenna nachina mi kan ti kha kan string kha antin mutal return om lo mo ti ngai toila tuna kan override a kan file ka hemi hi read dan zong ti thei dan omang car
20 ta hian for loop mongin I is equal to 0, I is less than or equal to 10, I plus thiam voi khat kan ri zo han pin ha zelila chuan ri leila next sami kha chino int I can declare percentage d percentage is to near percentage dictura kan read here akal dan chu first line kan read ta first line kha ta hian in dalu ta chuan heta in dalu kha kan la choka chuan second loop ania next line akala next line nami kha next line nami kha ta hian in dalu le a value kha chuan kan read le chu ching ja chuan som thleng kha kan read tan chuan pakhat le chu ta hian lawm ta se number tingge output aron chuang thì cái này nó cần file là han chuan true into 1 equal to true chuan ta hian da sa oma 1 hi om ta ni om je chu heta ri dan chu string pakhat chau hi voi khata scan f hi chuan in ari thei kan ti to kha heta string kan zin na khan sentence ari thei lawa chuwang chuan in single string chau ari thei a chuan single string chau ari thei chuan helai single string hi ri ta chuan loop zawa next kala chuan helai next string kha tami hi single string hi voi khatna khan ri ta next a kal le a chuan next a kal le khatin khan chuwang chuan in pangai angin aron in print thei lo ni helai file a insect an khan scan f ma kan read chuan voina kan zir chu file handling file la thil dalu dan kan zira thil la dalu don chuan w man tur ani a ti te chuan f print f man tur ania chuan a chunga mi double quotation mark chung mi reng kha file in dalu zel ni ti kan zira chuan file read dan kan zir le a r man tur kan tia tian pointer te kan siama chuan f scan f mangin file mi kan read chuaka chuan in kan print chuak le variable kan da chuaka kan file mi then kha chuan hnawh kan print chuak le a ti khan ya ka video to per na ya chuan in pe chuan ka phur thu chuan example how en le tura ngai la example chi sang kan je tak tem changa ti thei tur program chi sang maths problem te mo engeng mo kha run cover le tumila kha han ye lawm